Sunday ni hun kan lo thleng a, Sunday ni ah hian Kristian zirna dik tak tih kan zir dawn a ni. Zirlai kan luh tak tak hmain faka hianin Kristian zirna dik tak ah hianin enge kan zir tur hi tawi tein min han hrilh sela tha awm e. Nia, kan zirlai lo lampang zawngin mahni ngaihdanin han sawi ta ila, Kristian kan ni a, Kristian dik tak kan nih chuan tete ang. Lal Isua, Lal Isua'n a hnung kan zuina turin entawn tur tam tak min hnutchhia a. Lal Isua kha he khawvelah lo kal lai khan engtiang nge a nge khawvelah khan a khawsak tete ang, eng ang mi zia nge put, midangte tan thil tha ti nge ti lo. Tam tak sawi tur awm nei khang tiang ang zawng zawng kha kan nunpui a ngai a, entir nan thenawm khawveng nei vek kan ni a, thenawm khawveng nei lo chu mi tam tam loh ten awm mai thei. Chu chuvang chuan kan thenawm khawvenna ah hian kan thenawm te chungah pawh thil tha kan tih a ngai a, thil tha ti thei kan ni a. Chutiang chuan Kristian zirna dik takah hianin tam takin sawi thei awm a, kan rawn sawi tak ang khanin eng nge Lal Isua hnung zuitu kan nihna zawnah hian midangte zirtir hna kan thawh hi a ngai ringawt mai a ni. Chanchin tha hi hre lo tam tak an awm ta. Chutiang chanchin tha chanchin tha hre lo te hnena kan pha ang tawka hrilh hna te pawh a ni a, tin midangte tana luan chhuah te pawh a ni a, midangte min tanpui a nge midangte kan va tanpui na tur kawngah pawh hianin zirna hi a kal vek a ni. A tam takin a sawi thei ang khalaiah khan maw? Awle lawmawm e. Hei kan zirlaiah hianin Ti hian a rawn dah a, Rabbi pakhatin classroom chhunga awm ve tleirawl pakhat mut chhuak em em lo thu lam chu hawiin heti hian zawhna a zawt a ti. Chu zawhnaah chuan, Zirlaite u, engtin nge zan hun a ral a, chhun hun a inṭan ve thung a ni tih kan hriat thei ang a ti a ni. Zan hun a ral a, chhun hun a inṭan ve thung a ni tih kan hriat thei ang tiin a zawt a ni. Tichuanin, zirlaite chuanin an chhan dan a inang lo ni. Pakhat chuan heti hian a chhang a, Rabbi theipui kung leh olive thingkung hriat hran theih tur khawpa Khua a rawn en che hian chhun hun chu a inṭan nghal a ni mai lo maw? a rawn ti a. Tin, pakhat dang leh chuan ti hian a rawn chhang leh a, Rabbi, Beram leh kel hriat hran theih tur khawpa khua a rawn en che hian chhun hun chu a inṭan nghal a niang a rawn ti ve leh a ni, a ti a. Chuan, tin a sawi thla zel a. Chutianga an chhanna eng emaw zat a ngaihthlak sak hnu chuan heti hian a sawi ve ta, Zirlaite u, zan hun a ral a, chhun hun a inṭan ve ta thung tih kan hriat theih dan chu tun hma zawnga kan hmuh ngai miah lo leh ngaihsak ngai loh tu Loh tu emaw hmel kan hmuh tak chiah atang leh mikhual tu emaw kan unau emaw unaupa emaw anga kan lo pawm theih tak chiah atang a ni. Chu mi hun chu kan thlen hma chuan ni chu chhuah sang tawh eng ang mah sela zan a la ni reng tho tiin a rawn ti a ni. Lai hi pawimawh khawp mai a. Tuna kan han chhiarah khanin mikhual tu emaw kan unau emaw unaupa emaw anga kan lo pawm theih tak chiah atang hian a ni a rawn ti a ni. Helaiah hian Bible chang a rawn dah a, i Luka bung sawm chang 30 atanga thum sarih a rawn dah a ni. Tah hianin kan hmuh theih chu Samari mi in hliam da hliam khawkar kawnga Jericho kawnga khualzin pakhat hliam a lo tlu a ni. Kha hliama kha puithiam in a hmu a, bawihsawm loin a kalsan a, Levia chi mi kha a lo kal leh a, Kha pawh khan a kalsan leh a ni. Tichuan, Samari khualzin kha a rawn kal ta, kha hliamah kha a bawihsawm ta, a hliamah khan damdawi te hriak te hnawh a hnawih sak thu Bible-ah kan hmu a ni. Awle helai a rawn chhiar ang a rawn sawi ang chiah khanin chhun leh zan i in helaia zawhna a rawn a rawn zawhah khanin chu zan hun a ral a, chhun hun a intan ve thung a ni tih hi engtik hun nge ni ang a rawn tih ang chiah khanin helaia chhannaah khanin Tuemaw kan ngaihsak ngai lo, tuemaw hmel kan hmuh tak chiah atang leh mikhual tuemaw kan unaupa, kan unau emaw unaupa emaw anga kan lo pawm theih chiah atang hian a intan chiah a ti a ni. Chutiang chiah chuan he Samari mi pawh khanin mikhual a hmel hriat ngai miah lo kha a bawihsawm tlat mai a ni. Chuanin i kha Samari mi khanin A chhungkhat leina a ni miah lo pawh kha chhungkhat leina ang khan a bawihsawm a, unaupa ang chiah khan a bawihsawm tlat mai a ni. Chuan helaiah hian zawhna a rawn zawt ta a, chu chuan kha mi chanchin atang khan chu chuan Kristian zirna dik tak a thil tel ve ngei ngei tur chungchang eng nge min hrilh le a rawn ti ta a ni. Awle tunah khan Samari mi chungchang kha tawi tein kan han sawi ta a, Khami atang khanin Kristian zirna dik tak kha mi ata ah khanin eng angin nge a inphum ruk tiin kan zirlai chuan zawhna a rawn zawt ta a ni. Kristian zirna dik tak kha Samari mi atang khanin engtin nge kan zir chhuah thei ang le? In sawi ho dawn teng. Pakhat sawi hmasa teh. An sawi hmasa la nangmah khan. Kan sawi anga hei pawimawh khawp mai a, i Samari mi atang khanin chanchin ropui tak mai zirlai kan zir chhuak thei anga hei i Kan pu keng lal ngaihawm a, sermon ah chuan ti hian a rawn sawi a. Kan nih kan nihna hi midangte kan va hrilh hun kan hrilh atang chauh hi midangte hianin an hriat hi a hlauhawm em em mai a ni. Entirna hi rawngbawltu ka nia, Evangelist ka nia, Aizawl West Daniel Paul-ah ka thawk ta a. Kha kha midangte hnenah ih ka thenawm khawveng te niang ka awmna veng te khan ka nihna ka va sawi atang chauh khan min hriat chuan a fuh miah lo mai a ni. Heta tang khan ka inchei dan te mawn chu engtinge tang hian nge mawni an lo hriat thianna tur khan keimah Pathian in pawlna atang khanin an lo hriat thianna tur khanin kha kha kan neih pawimawh hlein ka hria. Chutiang deuh chuanin Pu Kenga la ngaih chuan ti hian a sawi a, ih he nu hi kan kohhrana kan hotu nu ni entir nan emaw he pa hi kan kohhrana kan thalai hruaitu mawni a ni han ti an ti ta a, mite chuan e in kohhran thalai hruaitu chu nu ber chu hetiang a nih chuan an va ler dawn em, a in van ho dawn em ti zawng khanin a rawn sawi ta a ni. Chutiang chuanin ih Samari hmeichhia atang pawh khan kan zir thei ang a, Samari hmeichhia kha nen takah chuanin ih hnuai hnung lutuk an ni a ni, hnam tlem te an ni a. Mau chu ih Kristian nihna dik tak kan zirlai thupuiin a rawn sawi ang khanin dik tak zawk chu eng ang mi pawh ni mah ila maw, eng ang mi pawh ni mah ila ih eng dinhmunah pawh ding ila ti teh ang. Mi tanpui ih a tha thei ang bera kan va hlen chhuahna mi tanpui ngai kan awm a nih pawn a eng kawngah pawh aniang chu khami kan va lan chhuah tirna kan va hai chhuahna midang ten kan sawi tang kher a ni lova atanga kan nun atang kan va lan chhuah tirna kha Kristian nihna dik tak kan zir chhuah theih dan tur chu nin ka hria kan nun kha pawimawh zawk a ni tih kha ka ngaihdan atang chuan nih chu ka zir chhuah dan. Faka. Nia, sawi tur tam tak a awm anga kha Mafelan a rawn sawi fiah tha viau a. Kristian zirna dik tak hi ah hemi tuna khanin Samari chungchangah te pawh khanin khalaia ah Bible chang rawn dah chhuah Luka ziakah pawh khan kan hmu ta. Kristian zirtirna dik tak zawkah chu thil pakhat awm chu miten ah nge mite kan lo tanpui ta a ni entirna min tanpui let ve dawn lo a ni tih kan hriat pawh hi kan tanpui a tul a tul zia rawn lang tlat mai a ni. Kha kan hrianga Luka bung sawm chang 30 atanga thum sarih kha rawn la chhuak ta. Khalai khan mi tu emaw Jerusalem kha mawiin a rawn sawi ta. Atangin Jericho khua a zuk kal a, suam hmang a tawk a, suam hmang ho ten an sawi sat a, a tih an an hre ta. Puithiam te pawn an enge an kawng sir an kal pel a, tin Levia chi te pawn maw tiang khanin chutah chuanin Samari Samari mi a mi kha mite zinga rawn tanpui tu kha khami khan a rawn tanpui thu kan hmu ta a ni. Tah khan Lal Isua khanin Enge engtinge tih kha, nang pawh chutiang bawk chuan va ti ve rawh a tih thu kha kan hmu ta a ni khalaiah khan helaiah kan chhiar thlak zel chuan Isua'n chu mite pathum zingah chuan suamhmang ho tawka vengtu ber kha tunge ni tih a zawt ta, a khawngaihtu Samari Samari mi kha rawn ti chat ta a ni. Khalaiah khanin Lal Isua'n nang pawh chuang bawk chuan va ti ve rawh tih kha thuchah a nei tlat mai a ni. Chu chu keini ringtute hnena thuchah a ni tih pawh kan hriatthiam a tul a, tin kan zirlai kan zuk hmu atanga ka zir chhuah pawimawh em em ni pawn ka hria. Miten A Kristian zirtir zirna dik tak ah hian chi hrang hrang a awm a, chung zinga pakhat pawimawh em em a chu miten min tanpui let ve dawn lo tih kan hriat reng pawh hi kan tanpui a tul a ni tih hi ka zir chhuak in ka hria ka lai kha. A lawmawm e. Kan bel ve duh chu Isua hnenah khan zawhna an zawh khan thupek zinga pawimawh ber chu Lalpai Pathian chu i thinlung zawng zawngin i rilru zawng zawngin i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni. A dawt leh chu nangmah i inhmangaih angin engtin nge tih kha I veng te. I hmangaih tur a ni, a ti a ni. Tin, Korinth ziakah kan en chuanin mihring tawng te leh vantirhkoh tawng te pawn thu sawi mai la, hmangaihna ka neih si loh chuan dar ben thek ri ang mai a ni, a ti a ni. Pathianin hmangaihna a ngaih pawimawh zia kan hmu a ni. Awle, i he Samari mi pawh khanin kha Jeriko khua suam hmang tawk kha a bawi suamna chhan chu a hmangaih vang a ni. Hmangaihna a neih vang a ni. Keini pawh Kristian zirna dik taka chu kan lan dan ni lovin hmangaihna kan lan chhuah tirna hi a pawimawh ta a ni. Lan chhuah tirna lai kha. Hetia kan va en a, kan va lan dan mai ni lovin i tumawni mi pawn min hmu lo mah sela, tuman min lo hmu lo mah sela tanpui ngai an awm chuan kan va tanpui duh a, hmangaihna kan va lan chhuah tir a laia kha Kristian zirna dik tak chu a ni. I thenkhat chu enge i Hming that duh vang te pawn, mi awm lai te pawn hmangaihna kan va ti lang a ni maithei a ni. Mahsela, mi awm tawh loh hnuah chuanin miin min hmuh theih tawh lohnaah chuan khatiang bawihsawm ngai te, tanpui ngai te kha i tanpui loin kan lo kalsan daih te pawh a ni maithei a ni. Mahse kha Kristian zirna tak takin a tum chu a ni miah lo a ni. Kristian zirna tak takin a tum chu Keimahni kan inhmangaih ang chian midangte hmangaih a, tanpui ngaite tanpui tur kha Kristian zirna dik takin a tum chu a ni tih vawinia hian kan zir chhuah atan kan sawi lang hmasa duh a ni e. Tin helai i Samari tang pawh khan Kristian zirna dik tak kan hmuh theihna chhan chu kha pa khanin. Kha a bawisawm lai kha tuman an hmu lo maithei ni. Khati chung pawh khan hmangaihna tanpui a ngaih vang khan hmangaihna lantir ang ah khan Kristian zirna dik tak a pho lang a rawn ti ang che khan keini pawh Kristian zirna dik tak pho lang turin kan chheh vel ami te hmangaihna nen tanpuiin hmangaihna nen i chhawm dawl ang u tiin thlirtute ka insawm leh duh ni e. Awle kan zirlai kan lut thla zel ang. Kan zirlai chuan heti hian a rawn ti a ni. Keini Seventh-day Adventist te hi doctrine tha tak tak nei kan ni a, i thurin tha tak tak nei kan ni, thihnuam dan te, i Bible in min hrilh a, tin Sabbath chungchang te ti, tin kum sangkhat zariat 44 pawimawhna te pawh kan lo hrethiam a ni. Amaherawhchu chu ti hian kan zirlai chuan a rawn sawi thla zel a, rorelna chungchang te, indona ropui chungchang te pawh a rawn ti zel ta, tin kan zirlai hian a rawn sawi thla helai pawimawh hlein ka hria. Heng thutak te hi pawimawh em em hlawm tho mahsela midangte lakah kan ngilneih chuan si loh. A, midangte laka rilru dik lo kan put tlat tho si a, keimahni hnam dan te leh kan khawtlang kalphung te hi midangte hmuh hniam hmuh hniam phahna hmanrua tan kan hman ve leh tho si chuan enge kan tan tangkaina awm chuang ang a rawn ti a ni. Lai pawimawh khawp mai a, i thurin tha te i tin Bible min zirtirna i Bible zirtirna Bible in a kawh tum dik tak te pawh Entirna thihnu chungchang te pawh ning rorelna chungchang te khang zawng zawng hriat a hriat kha a tha that chu. Mahse kha ai pawimawh zawka chu midang te nena hmangaihna lan chhuah tir kha ni a rawn ti ni. I khalai khanin khatiang zawng zawng i kan hriat bakah khanin eng ang takin nge midang te hnena hmangaihna lan chhuah tir a, midang te hnena rilru dik tak put a, midang te tanpui na hi i khatiang kan hriat bakah khan A pawimawh leh zualna lai kha in sawi zau leh lawk teng helai khan kan sawi tawh tho na. Kristian zirna dik tak a tih hianin zirlai kan nih chuan ti teh ang i zirlai kan ni tih an hriat theihna tur chuan kan zirlaite kan hriat thiam midang te pawh kan va hrilh fiah ve thiam kha a pawimawh em kha kha a tum ber chuan in ka hria. Chuting chiah chuan hei kan kohhran chungchang te pawh kan sawi a i kan nei tha em em mai a ni thurin 28 kan nei a a tha em em mai a. I kohhran rinna lama kan unau dangten an neih ve loh tam tak Bible chhunga mite pawh kan inhria ang a, tin Sabbath chungchangah te leh i kum sangkhat zariat 44 pawimawhna chungchangah te pawh ania anga sawisel lo awm a. Heng zawng zawng te erawh chu hre mai ila maw i midangte hnena kan va lan chhuah tir ve loh chuan ti teh ang. Kha mi hretu kan nihna kan va lan chhuah tir ve lo va, kan va hril chhuak ve lo a nih chuanin awmzia nei dawn lo a ni. Chuvang chumi kan va lan chhuah tir ve loh chuanin zirlai maw zirna dik tak Kristian nunphung ang kha kan hlauh kha a ni mai dawn a. Chuvang chuan Kristian nihna dik tak zawka chu khami kan va i thiamna te, kan va zirna te, kan nihna te ti teh ang i Engtin nge niang i khami thurin kan neihna te te pawh ning chu khang te kha midang te hnena va share chhuah ve na khami kha a rawn kawh tum niin ka hria. Zirlai zirna dik tak maw i Kristianna zirna dik takah chuan zirlai kan nihna zawnah. A pawimawh khawp mai. Nia i tuna an sawi ang khan i khang thurin tha pui pui te kha i hre mai la midang te tana malsawmna kan nih loh Chuan tin midangte laka rilru dik lo kan put chuan awmzia awm loh thu a rawn sawi ni. I vawinia kan tih tura chu heng zawng zawng kan hriat bakah hian midangte laka rilru dik tak kan put a. Tin hei bik takin Mizote chu kan van nei em em mai a, kan khawtlang hmangin midangte tan malsawmna kan nih theihna tur atan leh midangte laka rilru dik tak kan put theihna tur atan platform tha em em mai uaime te a lo awm ta a ni. Khang kha kan hmu hniam a, kan sit tur a ni lo a rawn ti a. Khangah khanin i khang thil awmah khanin kan va intulut veng a, i khatiangah khanin kan nihna khami hmang khan kan va lan chhuah tir tur a ni, kha chanchin tha kawltu kan nihna kha kan va lan chhuah tir tur a ni tiin helai kan zirlai chuan a rawn dah a ni. A pawimawh khawp mai. Awle kan lut thla zel ang a. Kristian zirna dik tak chuan thil dang engmah min pe lo pawh ni sela, heng mihring atna leh sualna chungah hianin min len tirin midangte chu Kristan Krista an hmuh ang a a thihsak leh Kraws-a an sualte a phurhsak an man zat sawisên loh leh sawisên loh khawpa tam a lei te ni angin min hmuh tir ve ngei tur a ni. Kraws hi chawisan tur ang taka kan chawisang a nih chuan mitinte hlutna hi kan hmu thei anga anmahnia Pathian hlutna dah nena inremin an phu ang taka enkawlna pek duhna thinlung min put tir ngei tur a ni bawk. Kristian zirnaah chuan he zirna hi tel ve ngei tur a ni. A tel lo a nih chuan Kristian tih hming pu tlak a ni lo tihna a ni ang a rawn ti ni. Awle helaiah hianin pawimawh deuh chu Kraws hi kan chawi kan chawisan tur ang taka kan chawisang a nih chuan mitin te hlutna hi kan hmu thei ang a ti. Vawinia hianin. I kan kohhran chhungah pawh han la lut ta ila, tlema a nei nung lo deuh, a harsa deuh a te chu kan en dan hi dik tak chuanin i a hniam a ni. I midangte tlema a nei nung deuh leh a a hausa deuh te kan treat angin kan treat miah lo a ni. Khang zawng zawng kha tuna kan inchhir atang chuan Kraws kan chawisan loh vang a lo ni ni tih chiang takin a lo lang ta. Awle, a tawpna atan kan han sawi ho tura chu Kraws kan chawisang chuanin midangte kan en dan te a lo dik ang a, tin midangte hnenah pawh hmangaihna kan lo lan chhuah tir tak tak thei dawn a ni. I chu laiah chuan eng angin engtiangin nge Kraws hi kan Hei i nakinah te pawh kan inkhawm leng a, Kohhranin inti teng. Kohhranin uar zawka kan chawisan zel theihna tur atanin engtiangin nge hma kan lak ang kan ti daih teng. Nia, sawi tur tam tak a awm thei anga khalai bikah khan. Nia, hei tiang chuan han sawi tai lang, tunhma te chuanin piangthar lutuk loin Kohhranah te pawh kan lo inhmang ve a ti teng. Tah chuanin mimal taka ka lo ngaihsan loh, kan kohhranah an rawn lawi ang tih ka rin phak loh tam tak mi hmuhsit ka nei hrin i han in mualpho lawk ta ila Pathian ropui nan. Chung ho chu a hnuah kohhranah kan lawi tlang tlat mai ni. Mahse tunhma ka rilru kha ka ngaihtuah ta. Lali chuan kha pa kha a hmangaih lo. Kei ai chuan a dah hniam tur ang ngaihna deuhna te pawh ka lo nei ni. Chu chhan chu ka lo hmusit em em a, ruithei thil ti thin te an nia. Amah chu kohhranah Piangthar tha em em in Kohhran member pui a lo ni tlat mai ni. Chu chu a hming te pawh a sawi chau a, amaherawhchu sawi a rem lo ang a. Ah tiang chuanin Lali chuan min chhandam naah hianin thlei bik a nei lo va, tu pawh milian emaw, te emaw, mi hausa emaw, rethei emaw min chhandam vek a ni maw? Chumi zawnah chuanin ringtu te kan ni a, zirtirna dik tak kengtu te pawh kan ni. Kha nachin khan in rawn sawi kha lai kha han sawi ta ila, ringtu kan ni a, amaherawhchu ringtu kan nihna zawnah hianin Enge thu tak kengtu, zirtirna dik tak kengtu kan ni tih kan hria. Thinhu awmdan chungchang te, tin chawlhni chungchang te kha kum sangkhat zeria 44 pawimawhna te pawh kan hria a ni, tin rorelna chungchang te pawh kan hria a ni. Chuvang chuanin heng thu tak kan hriatna ringawt pawh hi a tawk em tih zawhna te pawh hi tam tak a awm thei a ni. Thu tak kan hriatna ringawt hi a tawk zo lo a ni kan nunpui chuan si loh chuan. Thu tak kan hriatna te hi zirtirna dik tak a ni a, zirtirna dik tak pawh kan nei reng a ni he kohhran hian in ti tiang. Amah chu, chu zirtirna dik tak chu miten engvai nge miten hnenah Bible study te kan pe a maw? Ti kawng hrang hrangin kan puang chhuak a, miten ngate an zawm si lo kan tih chuan kha mawiin a rawn sawi a, hmangaihna kan nei lo a ni. Keimahni ah hian nge hmuh tur an hmu lo a ni, eng kan pe chhuak lo a ni ti tiang midang tanpuina kawngah te pawn. Chuvang chuan Krista neitu kan nih chuanin thutak kawltu kan ni a, midangte lakah rilru chhia kan pu thei lo ti tiang. Rilru chhia kan pu nih chuan Enga zirtirna dik keng pawh ni ila awmzia awm lo ni. Chuvang chuan hemi ai chuan kan in enfiah tul viau in ka hria kha kan sawi duh a ni. Awle, a lawmawm e. A tawpna atan kan sawi duh chu Kristian zirna dik tak chuan a tum chu hmangaihna a ni. Midangte chunga hmangaihna lan chhuah tir a ni. Vawiin thlirtu zawng zawng te chu Kristian zirna dik tak chu kan zir chhuah kan lan chhuah tir theihna tur atan kan thenawm khawvengah te, kan khawtlangah te, kan chen hona te, A taka lan chhuah tirtu ni theuh turin kan zirlai hi Pathianin kan zavai tan malsawm rawh se. Awle tikhanin Sunday ni chu kan lo duh tawk leh dawn anga naktukah a hun ngai ka inhmu leh theuh dawn nia.